Speaker, ka lawm e. Department pathum a ni a, a te lam atang hian han tan ila thain ka hria a. Hmasa berah taxation chungchang hi kan sawi ang a, kan hriat theuh angin India ramah July ni khat 2017 atangin GST kan hmang a, One Nation One Tax Principle a ni a, chu chu state tinah kan tih dan phung a inang vek a, chu chu Taxation Department hian a enkawl a, chu lo leh a tax a lakna chu GST na huam ve loh item heng petrol, diesel leh zu kan tih atanga chhiah lak hi value added tax dan hnuai atanga lak a ni bawk a ni. Tin chu lo leh chuan profession tax a awm leh a, hei hi a tam thei lo hle mai a. A chhan chu Indian Constitution Article 276 Clause 2 in a tam berah cheng 2500 lak tura a tih avangin hei hi State sawrkar thu ni lovin India sawrkar te hnuai a awm a ni. Tin, Registration of Farms and Societies hei hian Society registration te khawih a, hetah hian registration fee atangin pawisa hi a la lut ve a ni. Kan hriat theuh angin Covid in khawvel min ti buai a, chu chuan kan sorkar pawhin nasa takin a nghawng a ni. March thla atangin Mizoramah kan buaipui ve a, April thla phei kha chuan Vaibel chhe 14 leh nuaih 35 chauh GST kan la lut a ni. Kan target crore 600, Vaibel chhe 600 a hnuah Vaibel chhe 600.13 a tihpun leh tak kha kan phak lo hle mai awm ang e kan ti a. Mahse, vanneihthlak deuh maiin hei February thla tawp khan kan target kan khum ta a ni. Vaibel chhe 610.75 a ni a, hei thla khat a la awm a, engzat in nge kan khum ang tih chu sawi hleih theih ni lo mahsela vaibel chhe 40, 50 te chuan kan khum mai awm ang e tih hi kan beiseina a ni. Member zawm tak Pu Zai Thanzama khan engzat ngei hmung tih kha zawhna a nei a, kha kha kan chhanna ni nghal mai sela tha awm e. Tin, Department hmalak vena hi a chau khawp a, Department lian kan ni lo va, GST Act in a phut angin chhiah petu ten an lungawi lohna leh harsatna an put luh te, Tin, a tax pek chungchanga pe tha duh lo te an thinna a lungawi lohna an thlenna tur Appellate Authority hi mamawh a ni a. Chu chu GST Council chuan State tin ten helam ngaihtuah bik tu tur Additional Commissioner Appeals neih theuh rawh u min ti a. Hemi chungchang hi session hmasa lamah pawh khan kan sawi chhuak tawh a. Kan Chief Minister zawng tak remtihna-in Department chuan bawhzui nghalin tunah hian post thar siam turin proposal theh luh a ni a, hei hi a hlawhtlin ngei pawh kan beisei a, a hun tur erawh chu kan sawi thei mai rih lo a ni. Tin, infrastructure lamah District palia Aizawl, Lunglei, Champhai, Kolasib ah te hian mahni building ngei kan nei ve tawh a. Mamit bialtu zawng takin a sawi ang khan Mamit ah khuan kan buatsaih mek a, kan sak mai bakah mimal in pawh lei sak tum a ni Mamit ah khuan. Tin, Siaha lamah office tur leh staff quarter tur te pawh hi sak mek a ni a. Serchhip leh Lawngtlai lamah khian ram kan nei tawh a. Plan leh estimate te pawh kan theh lut ve tawh bawk a ni. He Department demand number eight hi member zaawm tak tak 13 ten an sawi a, chung zinga kan sawi duh mai a chu clarification ngai Lengteng bialtu zaawm tak khan Professional tax chungchang hi a sawifiah deuh thei em a ti a. Nia, ka sawi tawh ang khan Indian Constitution hnuaiah cheng 2500 bak lak thei ni lova. Chuvang chuan Chief Minister leh pawh ka tih palh, Chief Secretary leh Peon pawh an pek zat a inang reng lawm tih kha thil awm thei a ni. A chhan chu Thla khata cheng 2000 la chin khami kha chuan cheng 2500 kum khatah professional tax an pek a ngai a. 2000 la tling lo hi slab hrang hrang a awm a, 5000 atanga 8000 aw 5000 hnuai lam la lut kha professional tax awl an ni a, 5000 atanga 8000 kha cheng 900 kum khatah an chawi a. 8000 atanga 10,000 hi 1440 kum khat an chawi a, 10,000, 10,000 atanga 10,002 chuan cheng 1,100 kum khatah an pek a ngai a. Tin, 10,000 atanga 2,000, 10,000, 2,000 atanga 10,050 te chuan sing 2160 kum khatah an pek a ngai a. 10,000, 10,050 atanga 2,000 te chuan Kum khatah cheng sing 2340 an pek a ngai a, hei hi monthly installment pawn an pe thei a ni. Doctor pa chhunga'n chhiah pekna rilru hi kan tih danglam a ngai ni, chhiah pek hrehna rilru hi kan tih danglam a ngai ni tih hi a dik khawp mai a. Sorkar hi a main a ding thei lo va, Mipuite kawng hrang hrang atangin mipuite hnena chhiah lak khawm hi a sum hnar a ni a, kha kha mipuite hnena vek a sem chhuak thin. Kohhran nen hian ka tehkhin thin a, Kohhran pawh hi mipuiten thawhlawm thawh lo ila ding thei lo a ni. Chutiang ang chiah chu a ni a. Chuvang chuan kan District Council nih lai rilru te, kan UT nih lai rilru te kan paih bo tawh hi Thil hun tak a ni tih kha kan sawi duh a ni. Tin, a awm tawh lohna a member zawm tak Pu Zai Thanzama taxation hi thuam that zel a ngai tih kha a dik khawp mai a. Restructuring tih tum a ni em a tia, tunah hian restructuring hi kan sawi ri ve mek a. A chhan chu officer pakhat hian emaw inspector pakhat hian Hna chi hrang hrang assessment siam a tin i chhia pe lo an awm em tih te a khatiang chi hrang hrang kha a thawk a ni. Heng hi anmahni ah hian division work, division of work te hi awm ve thei sela chhiahkhawn hi a mumal zawk thei ang tih te hi kan ngaihtuahna a awm a, mahse hei hi la tih puitling loh a ni. Tin, chhia pe lo. Chhiah pe tha lo umzuitu tur tribunal te hi din a ni tawh em a ti a, din a la ni chiah lo va, mahse Central sorkarah chuan Aizawlah hian tribunal bench siam ve ni se tha kan ti e tih hi kan then thla tawh a ni tih kha kan sawi duh bawk a ni. Tin. Doctor Vanlalthlana, member zaawm tak khan petrol leh diesel te hi vat ang zawnga chhia tipung lo hian cess ang zawngin tipung ila a tha lawm ni tih kha a rawn sawi a. Tin, hei hi opposition group leader zaawm tak Pu Vanlalhlana khan a rawn thlawp bawk a. Ka hriat dan a sual em aw rei ta deuh a, kan ngaihtuah lai khan GST awh vat hnuaiah hian cess hi lak a remchang lo tih kha official lamin min hrilh dan a ni a, engpawh ni se kan lo en zui ang a, keipawn khatiang chi deuh kha ka ngaihtuahna hian a awm a, kan ngaihtuahna a kal. hlawm tha viau a ni tih kha kan sawi tel duh a ni. Tin, member zawng tak Tuipang, Tuipang kan ti dawn a, Tipa, Palak bialtu aw khan vat hi tih tlem leh hun a ni a ti a, a ngaihtuahna zawnah chuan a dik viau mai thei a, mahse diesel leh petrol a chhiah kan tih nikum July ni khat atanga aw June ni khat atanga hman tan tur a chhiah kan tih pun hret lai khan North East India ah hian a khaikhinna kan zawng a kan siam a. Arunachal tih loh ah chuan kan hniam fil lawr lak a ni. Chuvangin state dangte ah aia sang a tih a rem lo ang a, Arunachal erawh hi chu China border a awm nia, India sorkar hian a duhsak zual bik deuh bawk sia, Arunachal aia sang deuh hlek midangte tlukpui ve thuak thuak hian insiam ang u tiin thutlukna kha kan siam a ni a. Mahse hei hun a lo kal zel a, tunah chuan a hniam ber dawttu kan ni ta bik lo va. Petrol bikah hian keini aia tax sang hi, a rate sang hi state pali pasarih zingah an la awm a. Tin, diesel ah hian a laihawl chiah chiah state pathum keini aiin an sang a, state pathum keini aiin an hniam a ni tih kha kan sawi duh a, chuvangin hei hi chu mipuite pawn rit an ti lutuk lo ve tih kha kan ngaihdan deuh a ni a, kan tihniam zawnga la kal kha chu kan ngaihtuahna awm rih lo va, ka hriat sual loh chuan tun hnaiah Nagaland chuan sang deuh an lo tih thin a kha 5% in emawni an tihniam a, chuti chung chuan Nagaland chuan petrol ah litre khat 90 chuanga An lei laiin keini chuan sawmkaw tling lovin kan la lei thei a ni tih te kha kan sawi kai thuak thuak nei sela a tha ang e. A dawt leh ah chuan DM an ar lam hi sawi kan tum ang a, demand number 30 na DM an ar hi Organization te tak te hnathawktu pawh tam vak lo an ni a. Mahse, kan member zawm tak tak ten an sawi ang khan chhiatni thatniah hian mite tan nasa takin an tangkai thin a, tangkaina tam tak an nei a ni. Tunah pawh hian hmun hrang hrang atangin DMNR atangin helai hi min siam sak rawh u tih demand te awm a. Mahse, tunah tak hi chuan Mitigation Fund kan han tih bik Vaibelchhe kua dawn lai awp Vaibelchhe kua zet kan nei a pawh hi Central atangin guidelines kan rawn siam tha dawn an ti avangin kan la khawih che thei lo a, kan la hmang thei rih lo a ni tih kha he House zawm tak hi kan hriattir ni ta sela. Hei Department te tak te budget pawh tlem te ni mah sela Central sorkarin A Covid kan beihpui lai khan chuti zat chu in hmang thei ang, chuti zat chu in hmang thei ang an ti a, 35% SDRF te kha Covid do nan hman min phalsak a, chuti ang tak chuan Health and Family Welfare bikah pawh hian hmanraw lei nan crore thum chuang kan pe a, chung an bungraw lei te chu a hmanhmawh thlak avangin Thlawhna a phur ngai a Delhi atangin a phur man ringawt pawh hi nuai 16 sing hnih leh 50 kan pek a ngai a ni. Tichuan, SDRF sum atanga Covid do nana DM an ar ina sum a chhen chhuah tawh zawng zawng hi Vaibel chhe 1347, sorry, nuai 1347, 3996 lai a ni. Tin, heng bakah hian Prime Minister Office atang khuan PM Cares an ti a, Stranded Migrant khatiang ho enkawlna tur bik atang khan vaibel chhe thum leh nuaih 22 lai kan dawng bawk a ni tih kha kan sawi hel duh a ni. Tin, chhiatni thatni lo thlen hian ka sawi tawngin. Directorate ah chuan thawktu tlem te an awm a, a in set up ah hian District tinah hian District Disaster Management Authority, DC, te Chairman na hnuaiah din a ni a, chumi ah chuan CEO chu Additional DC an ni tlangpui thin a ni. Chungte hnenah chuan eng nge ni relief pawisa in kang emaw a nih loh leh a rel rel in a ti chhia maw thli in a ti chhia maw leimin in ti chhia maw khang kha district an awmna district ah DDMA hnenah khan chhiatna tuar ten an thlen thin tur a ni a, an nin a theih ang rangin heng hi an lo buaipui thin a ni. Chuvangin Directorate-ah kher kher emaw, a nih loh leh DMNR Secretary hnenah kher emaw harsatna an chhiat tawhna kha thlen lovin anmahni District-ah khan hetiang lam buaipuitu tur khan ruahmanna siam a nei tih kha kan mipuite pawh hian lo hre thei sela a lawmawm khawp ang. Tin, kan hriat angin nikum khan vawi tam tak Khawchhak lamah Champhai leh a chhim lamah lir a nghing a ni. Henga bungrua tihchhiat, in leh lo a tihchhiat te hi official a report kan dawn dan chuan nuaih 360 35 lai a ni a. Hemi vang hian mipui kan chi aia khilai bial mipuite bialtute leh Khilaia District Headquarters a DC ten theih tawp an chhuah a, khua 25 a nghawng a nih kha. Theih tawp an chhuahna zarah rei vak lovah mipuite pawh thlamuangin an awm a. Khatianga an material mamawh te mai bakah khan rilru lama an mamawh te pawh DM and R leh University te tangrual te pawn khatiang khanin an han thlamuan a. Tih kha kan hriat a ni. Tichuan, lirnghing ngaihthlaka chhinchhiahna khawl hi a pawimawh ve tho a. Hei hian lirnghing chu veng hauh lo va, amaherawh lirnghing lo thleng tur pawh a hriattir thei chuang lo nain hei hi neih ve hrim hrim hi thil tul a ni a, record tha tak kan neih theih nan te. Tunah hian seismic station hi Mizoramah hmun hnih Directorate of Geology and Mineral Resources Aizawl-ah leh CHDC Complex hmunah National Centre for Seismology, NSC, Indian Meteorological Department Ministry of Earth Science, New Delhi ten anmahni sum sen sawin an din a. Tunah hian DC Complex Champhaiah NSC ten survey rawn neiin hemi hmunah hian Champhaiah din beisei a ni a. Tin, tunah hian North East Institute of Science and Technology Jorhat in Pachhunga University College leh DM and R tangkawp te nen Mizoram chhunga lirnghing ngaihthlakna khawl tam zawk bun tura hma lak mek a ni bawk a ni. Tin, mahni a zawhna kan chhan tawh ang khan project hrang hrang Mizoram hmun hrang hrangah 14 crore 280 chuang man kha tunah hian buatsaih a, a theih chin chin phei chu Home Ministry-ah thehthlak tawh a ni a. Tunah hian kan hnathawh kal mek chu Restoration of National Highway 54 and Mitigation of Land Sinking Area at Kumthar Area, hei hi nuaih 2026 leh singli leh sanga man a ni. Tin, rebuilding of totally wash away damaged infrastructure by floods during 2017 under Ministry of Donors, hei hi cheng nuaih 1483 man a ni a. Hei hi member zawm tak Ngulian chunga hun laia project an lo siam kha a ni a, amaherawh chu an sawi chhuak hman lo va, a lo chhuak fel tawh a. PWD hian Road and Bridges tan nuaih 115 kan pe a, Agriculture and Allied Sector, I and WR, hnenah. Nuaih 333 kan pe bawk a. Tin, Social Infrastructure uak Tlabunga leh Sairanga Safe House sakna turin Nuaih 335 hei hi record a lan dan chuan PWD hnenah kan hlat tawh bawk a ni. Tin, Thakthing kham phei sawh hei kan House Leader zawm tak pawh hian min enpui tawh a, hei hi kan tlin angem tlin lo angem sawh sawh siam theih a chak awm hle a. Chutiang rual rual chuan Bawngkawnah Bawngkawnah hauva petrol pump bul hnaiah sawn kawng chhak lam min siam tur te pawh awm a ni tih kan hria a, heng hi kan tlin dan ang zelin ngaih pawimawh kan nei ni tih kha kan sawi lang duh bawk a. Tin, Covid vang a ni deuh pakhat a, e a tirah khan state dang atanga maw lo lut kha phuh thianghlim a ngai kan ti a, fire tender motor khan a chhung leh pawn kha kan phuh thianghlim a ni, Covid hri kha a lo bei loh nan. Chutah chuan kan indaih ta si lo a, fire tender kan neih sa kha. State Disaster Management Authority Chief Minister hoa kan thutkhawmna kan thlen a, fire tender pathum lei min phalsak a. Tunah hian a lo thleng tawh a, Disaster Management sum atangin. Chu chu tunah khuan Fire Directorate ah khuan Fire and Emergency Service Directorate ah khuan fire tender thar tha deuh deuh mai pathum a awm a, hei hi la flag off loh a nia, rei lo te hian flag off theih kan beisei a, hei hianin nge ni kang mai kan dona kawngah thahrui tam leh zual min pek theih kan beisei a ni. Tin, chhiat ni that ni lo thlen hian yma te hi kan thapui ber an ni a, chuvang chuan hengah hian kan mamawh e an ti a, chuvang chuan DM an ar atangin Bolero camper kan lei a, chhiat ni that nia an chet chhuah zung zung theih nan. Tin, chu bakah chuan disaster equipment engemaw zat hi kan pe tel bawk a ni tih kha kan sawi tel duh bawk a ni e. Kha kha DMNR dinhmun tlangpui ni ta sela. Hei member 15 laiin demand 30na hi min sawipui a, a lawmawm hle mai a. Mamawh sawi a tam vak lo va, kan sawi zinga lar deuh chu Zotlang bulah retaining wall leh gabian wall min siam sak thei se tih hi Doctor Vanlaltanpuiin a sawi a. Hei hi ka duh dan tak chuan Salaiah District Disaster Management Authority-a thlen a an nin project report fel fai tak DPR rawn siam sela thawh thuai thuai a pawimawh si a tih kha ka ngaihtuah dan a ni. Tin, member zawm tak Pu Lalrindika Ralte in lirnghing chungchanga awareness inzirtir tam a ngai a ti a, hei hi a dik ka ti lutuk a. Thil tam berah hian awareness kan neih loh avanga harsatna kan tawh te a awm a. Tunah pawh hian Central sawrkarin lirnghing chungchang ah lirnghing thulah inven dan tur inchhung a awm chu chutiang chu ni tur a ni, chutiang chu ni tur a ni tih sap tawnga siam pawh kha Mizo tawnga leh ni se kan ti a, kan let zo tawhin ka ring nghe nghe a, heng hi mipuite hnenah kan sem darh thei turah ka ngai a ni. Tin, Pu Muanpuia'n a bial hun thar lei min chungchang a rawn sawi leh lo theih lo va, hei hi hna kal mek a nia. Aw, an design khu a tha tawk ang em ka hre ve thiam lo a, a hmu te chuan han bel chiang ve ula, a lo that hlauh chuan a tihzia dawn em a ni tih kha kan sawi duh a ni. Tin, member zahawm tak Doctor Mathlantea'n ramhlun Sport Complex bulah sawn tui lo irh chhuak a awm a nia tia hei hi kan Directorate lam te pawn lo hria se la, a endik tu tur Geology te leh mithiam te a rang lamin lo intirh ni se la a tha awm e. Tin. Doctor Thiamsanga'n Champhai kawt chhuah lei min nasa deuh mai awm a, hei hi ngaihven a ngai tia kan intir tawhin ka hria a. Bakah kan Minister zawm tak Pu Manuna pawh hian Delhi te kalin a zuk baw zui tawh a, a la hmin hlei thei lo va. Ni e, Lersia field nen a kha thil kal lai mek a ni tih kha kan sawi duh a ni. Tichuan, Lawngtlai Hospital thlang lei min kha sawi ve ve a, Pu Biakzaua leh Pu Ngunlianchunga members a awm tak te khan hei hi keini pawh an sawi zing tawh bawk a, kan rilru a awm a ni. Chu mitigation fund kan neih tur zawng zawng hi crore kua vel a nia, a an sawi hi chu chu nichin ka sawi tawng khan 280 chuang vel a nia, a indaih lo khawp mai a, hei hi hman khulam atangin guidelines te rawn awm ta se la, tah chuan ngaih pawimawh tur te zingah dah ngei ngei chi nia ka ngai a ni tih kha kan sawi kai duh bawk a. Chhiat tawh thulah rang taka tanpuina hi pek theih ni se tih Professor Mawite'n a sawi a, hei hi kan duhthusam a ni a. Chutiang tur chuan District Disaster Management Authority te pawh Administrative Department emaw a nih loh leh Directorate atang pawn hriattirna lo pek kan tum ange tih kha ka sawi theih tawk ni leh mai sela tha awm e. Chuan a tawp berah chuan Home Department chungchang hi han sawi ka duh a. Kan thenawmpa a tantu tur a nia. A Bible chhiar tur a zehna lehkha a lo tla siah zawng zawng mai a. Aw, Bible chang te hian tlan bo thei emaw tih ang deuhin an chhinchhiahna te pawhin lo tlan bo emaw an dawn le. Home Department han tih hian Home hnuaiah hian Directorate kan tih emaw, Establishment kan tih emaw hi paruk lai a awm a. Chungte chu Police an ni phawt a, chuan Fire and Emergency Service a ni a, Prisons a ni a, tin Forensic Science Laboratory a ni a, Mizoram Home Guard an Civil Defence a ni a, tin Sainik Welfare an Resettle Board te an ni a. Kha kan budget nikum nena compare na kan member zahawm tak tak ten an han sawi a, min lungchhiat sak nge ka tih ang, min lungchhiat pui deuh maw ka tia, sapina crocodile tears an tih chu ni em lo chu. Engpawh ni sela. Pathian khawngaihna zarah Finance Minister tuna kan CM tan hmasa lamah khan MOS an ka lo chhawm dawn ve tawh a, Finance dinhmun hi ka hre vak lo na a, ka hre ve nil nual a, awm lo ngena tap rual ni tawh lo a ka inngai deuh a ni. Kan hriat theuh angin Covid natna in min bawh bet a, chuvang chuan Hma lak a har em em a ni. A hmasa berin home chungchanga kan sawi duh chu lawm thu a ni a. Covid chungchangah LLTF te, VLTF te, ten sorkar hnathawk department hrang hrang mi te leh kan police thahnem ngai tak tak te An hnathawhna an inpekna hi lawmawm ka ti tak zet a, tun hi hun remchangah laiin lawmthu kan sawi duh a. Tin a dawt leh chuan ramriah harsatna kan nei thin a ni. Kan hriat theuh angin hengah te hian a bik takin Bairabi mipuite leh an hruaitute, Vairengte mipuite leh an hruaitute kan ram leh hnam humhimna atana Tha an thawhna, an thahnem ngaihna ka ngaihtuah let chang apiang hian lawmawm ka ti a, awm hmunah pawh hian an chungah lawmthu ka sawi thin a ni tih kha kan sawi duh a ni. Kan hriat angin Assam leh Mizoram inri na hian hmun li hmun nga laiah inrem lohna ramri a harsatna kan nei a ni. Tun hnaiah Thinghlunah a ni a, ten Bairabi Zophaiah a ni a, ten chu lo leh chuan Vairengteah a ni a, ten Saihapui vi lamah a lo ni leh a, ten kan sawi hmaih loh tur chu Medili khawkhu lui leina min daidanna a ni a, mahse tunhnai hian Assam hoin lei helam pawh kha kan ram a nen la rawn ti ta a ni. Chuai bakah chuan Tripura nen khawmi Eng tlang nge ni kha? Umm, Zampui tlang dungah Thaidawr tlang khulaiah khuan hetia Sahmul thenah emaw a kawngpuia inri ah mai tur ni awma kan lal lai khuan 2012 atang khan Tripura hoin kan remruatna tihbuai chang an rawn nei zeuh zeuh bawk a ni. Chuvang chuan Ramriah hian harsatna kan nei fo thin a, hemi chungchang hi House ah hian kan sawi thin a, mahse tifel a har ngang a nia nge. Kan mi hmasa, mi ropui Brigadier Tisai lo pawh kha term khat leh thla sarih vel ro a rel a, tin, Chief Minister la ni rei ber, term nga lai Chief Minister tawh politician ropui ber te zing ami Pu Lalthanhawla pawh term nga lai nih khan an ching fel hlei thei bik lo va. Khati hun laia thlen san ber kha chu Chief Minister, oh Chief Secretary level inbiakna a nia. An ngaihdan a inang lo a tawp tawp ni mai awm takin record a lan dan hi. Keini pawh hi mnf sarkar Pu Zoramthanga kaihhruai pawh hi hei term hnih leh a chan ve dawn kan lo ni ta a, kan la ching fel thei bik lo a ni. Chuvang chuan ching fel hi a har em em mai a. Tin, a tawp tak takah phei chuan state leh state inkar a chin fel tur pawhin in lang lo a. India Constitution kan en chuan Article pathumna chuan state ramri ti zima ti zau theitu chu India Parliament chauh a ni tih kha vawiinniah hian kan sawi mai mai duh a. Tin, nichinah khan group leader zahawm tak khan 1996 inremna pawmtute chuan 1971 reorganization ina ramria tih kha an pawm a, chuvang chuan ramria hian sawi tur an nei lo a ni tih tluk khan a sawiin ka lo ngaithla a. Mahse Pu Speaker, 1986 inremna atan khan tute nge theihtawp chhuah kha? Second khat pawh ngaihtuah loin ka lal thutthleng kha kian ang titute pawh khan awm ve bawk a. Khangte pawh khanin eng nge sawi tur an neih bik a? An rawn hawn apiang chu a te emaw lian emaw Sairam chhuakin Sakhi rawn hawn sela lawm takin kan lo pawm ang an ti theuh a kha tih hun lai khan remna kan duh em avangin chuvangin thil hlui kal tawh hian nasa taka inbeih hi a tul lemin ka hre lo va. Hanin amah kan founder president tih dan takin a ngawi teh u pu teh u han leh han in leh han in leh hi chuan a nam lai hi chu kan lo kan lo nei deuh vek a ni tih ang deuh khan han in leh han leh hi chuan tute pawh hi insawisel thei kan niin ka hria a, engpawh ni sela ramri chungchangah hian hmanni ah ka sawi tawh a. 2018 lai khan ramri veitu Joint Action Committee on Inner Line Forest Reserve ten Prime Minister-ah memorandum an theh lut a, chu chu eng nge in comment tiin vawi hnih vawi thum Central Sorkarin Mizoram Chief Secretary hnenah lehkha rawn thawn a. A tawpah chuan kha JAC-na memorandum theh luh thil pahnih Square mile 509 zau Inner Line Forest Reserve Assam in a enkawl tak hi Mizoram in enkawl leh rawh se tih leh Ramri chingfel turin Boundary Commission hi din ni rawh se tih point pahniha kha khami chungchang ngaihdan khan rawn zawh fe hnuah Sorkar ngaihdan he JAC rawtna hi keini pawn kan thlawp e tiin kan thlen ta a. Chuvang chuan a tawp khawka ramri chingfel tur hi chuan Boundary Commission emaw a nei lo leh inbiakna emaw kan neih hi a ngai ta a. Boundary Commission pawh hi awm ta se la an tih danah kha kan pawm kher ang em tih pawh hi zawhna awm thei tak a ni tih te pawh hi ngaihtuahna awm tel mai mai se a thain ka ring. Kan Police te an fak awm thlawt a, Covid duty ah hian mi sangthum vel avang lai kha chuan kan hmang a. Rim takin an thawk a, chutih rualin Aizawl lamah curfew te kan lo ti a, curfew duty rim takin an thawk bawk a, chutiang zelin traffic control na lamah te pawh hian an ti tha em em in ka hria a, tin zu leh drugs dona a an manna kawngah pawh hian nasa takin hma an la ni tih kha kan sawi tel duh a, chuvangin Kan police te hi fak tlak kan ni a, India ram police te zingah hian second to none an ni e tih hi kan sawi duh a ni. Chuan harsatna tam tak karah hmalakna chhe te te kan nei ve a, chu chu kumin kum kal chho mekah hian Special Investigation Wing, SPCID, crime hnuaiah case pawimawh zual, pawngsual, tualthah, bomb puak chungchang leh sum leh pai kaihhnuaia thubuai lian zual, pawisa lem man chungchang leh thil dang pawimawh tak te chhui turin Special Investigation Wing din a ni. Tin, tunlaiin tunlai thiamna internet kan han tih ang chi te hmanga Cyber crime a lo pung ta zel a, hemi lam a inpe bik tur hian Cyber Crime Police Station nikum November thla khan hawn a ni bawk a ni. Tin, chumi belhchhah tur chuan Cyber Forensic Lab cum Training Centre hei hi Prevention Against Women and Children project tuaiah din a ni bawk a ni. Tin, inbiak pawhna tih changthlung zelna turin Digital Data Communication chu District pariatah hian bun fel a ni ta bawk a ni. Tin, traffic chinah pawh kan sawi a, management tha tak a awm theih nan leh traffic awareness a awm theihna turin leh control tha tak a awm theihna turin awareness campaign hi a khat tawkin kan traffic lam hotuten an nei reng bawk a ni. Tin, PHQ complex ah khian training hall changtlung tak mi 30 vel vawi khatan training theihna turin siam peih fel a ni tawh a. Tin, NLCPR project hnuaia thing kah a Third IR Battalion Headquarters tur cheng nuaih 2042 Point 2 8 hmanga sak chu tun March thla chhung hian zawh hman tura beisei a ni. Tin. Speaker kha khawngaih takin kha lai kha a kalkawng khi mimal rama kal black top loh khi engtin nge kha tak khan zawh hman dawn a mi an ti fel tawh a mi aw mimal rama sut avang khan khawih khan phal ta lo a black top loin a awm a maw lai kha. Chulai chu hmanah khan vawi khat ilo sawi tawh a, a lo manghilh tawh a nih chu. Chu chu kan lo en zui tur chi niang. Tin, Police Training Cent School Thenzawl saw tih changtlun mek a ni a, heng Outdoor Firing Range te tih pui si a ni a, tin Aquatic Training Centre tuihleuh zirna te, tin Digital Classroom te pawh siam tawh a ni a. Heng bakah hian Multipurpose Hall te, Training Barrack 1 leh Barrack 2 te, Obstacle Course te pawh Tunah hian hma lak mek a ni. Tin, harsa chung chung hian Police Headquarters hian Hengah te hian hma a la mek a. Student Police Cadet, Student Police Cadet, High Sikul zirlai te heng tan hian Police, Student Police Cadet in enroll thei a ni a. Heng te hi uniform chi hrang hrang te pek an ni a. Tin, heng zirlai te hi Mizoram chhung District tinah, District thenkhatah chuan pali te nia, thenkhatah chuan pakhat te nia, chungah chuan heng hi mi 44 zel leh Community Police Officer, CPO, pahnih zel an vaiin zirlai 180 ten CPO hi 40 chung chu tunah hian tih mek an ni a, hemi tan hian pawisa nuai 91 lai kan nei nghe nghe a. Heng hi sikul tinah teaching aid te, outdoor activities an tih nan te sikul tinah cheng singa theuh kan pe dawn bawk a ni. Tin chu lo leh chuan police te hi kan indaih lo hle mai a, chuvang chuan VDP, Village Defence Party, hi siam that leh din a tuai thar leh ni se tiin hma lak a ni a. VDP te hi Village Defence Organisations Rule 1981 hnuaiah Mizorama khua leh veng hrang hrangah din an ni a. Tunah hian record a lan dan chuan khaw 341 velah VDP hi an la ding a ni. Heng hi thuam thata plastic tiang te, signal light te, breath analyzer te, hruihrual te, flash light te, fluorescent jacket te, raincoat, gumboot, nihliap, PA system, tin radio leh stretcher, jacket leh lukhum te pawh pek tum a ni a. VDP unit khat atan hian nuaih khat leh singruk leh sangkua ruahman a ni a. Tichuan, 341 zingah hian tunah hian VDP unit 200 target a ni a. Hemi atan hian cheng nuaih 338 leh 7,000 ruahman a ni tih kha Police Department hmalakna angah kan sawi kai duh bawk a ni. Tena dawt leh chuan Fire and Emergency Service hei hi nia Lunglei lam aiawhtu member zawm tak te pawh khan Lungleia Fire Station building a chhe tawh a, insuan a ngai a, Saikuti Hall an luah ngawt mai an ti a, a zia lo khawp mai. Engpawh ni sela Director Fire in thahnem ngai takin Vaibel chhe 47 leh nuai 25 man lai mai project a theh thla a, MHA ah hei hi a hlawhtling theih chuan Fire Station tam ber hi tih puitlin a ni ang tih kha kan beiseina a ni. Tin, ka sawi tawh ang khan DMNR atangin Fire Service ho hian Fire Tender pathum a thar an nei dawn a ni tih kha kan sawi kai tel duh a ni. Tin, fire sawi lai hian hei tunlaiin in kang kan hre tam hle a, a pawi tak zet a, hei hi eng nge chhan kan hre chiah lo na a, thenkhat hi chu kan fimkhur loh vang ni hian a lang a ni. Tin, ram kang te pawh hei a lo thleng leh mai ang tih te pawh hlauhawm khawp a ni a, ram kala meizu ten ti hlum lo a, an meizuk bung an paih mai mai te hi ti lo thei se kan duh ngawih ngawih a ni. Tichuan, tam takah chuan in kang hi electric kal sual a ni tih an ti a, electric hi kal sual thei nge kan hman dan a dik tawk lo, keimahni a bulb kan dahna te pawh kan fimkhur tawk lo nge a wiring a nghet leh nghet loh te pawh kan check tha lo tih te pawh hi ngaihtuah tham tak a ni a. Engpawh ni sela mipuite hi kang mei kan inte kan loh nan, kan ram a kan loh nan tunah hian ngaihtuahna thar hmangin i fimkhur ang u tih kha kan sawi duh a ni. Fire, sorry, Forensic Laboratory Science hei hi tumah kan sawi loin ka hria. Hei hi behind the scene a department tangkai em em mai a ni. Tunah hian India ram pumah Mizoram Forensic Science Laboratory hi case pending nei ngai lo awm chhun a nia. Case te ber atanga lian ber thlengin ni 30 chhungin an examination hi an ti chhuak hman zel rih a, a lawmawm em em a ni. Kum 2020 chhung khan case 122 exhibit 626 exam a ni a, pawi khawihna hmun 53 ah kalin enfi a ni a, tin Mizorama court hrang hrangah expert testimony tum 160 an pe tawh a ni. Tin, pawi khawihtute man an nih thuai theih nan fingerprint database siam a ni a, pawi khawihtute fingerprint hi 5982 lai chhinchhiah tawh a ni. Tin, Nirbhaya Fund Scheme hei hi hemi hnuaiah hian FSL hi nasa taka tih changtlun a ni a, tunah hian ND, DNA Division tih changthlunna atan leh Cyber Forensic dinna tur atan pawisa te pawh hmuh a ni tih kha kan sawi duh a ni. Tin, Group Leader zawm tak Pu Hlana khan Home Guard chungchang kha a rawn sawi a. Home Guard te hi ni e, an tangkai ang hu hian an lawmman hi kan la pe ve thei lo hi a pawi ngawt mai a. Amaherawhchu chu heng hi kan sum dinhmun ten a zir hunah chuan kan ngai pawimawh a ni tih kha kan sawi kai ve duh a nia. Hmun hrang hrangah an duty mai ni loin Home Guard hi revenue earner an nihna lai a awm ve a. Chu chu target hi 357 030 pe a. November thla thleng kha chuan 183 535 revenue an earn ve a ni. Tin, nikum chhung khan aw kumin kum kal mek chhung hian Home Guard Volunteers 135 leh staff pakhatin basic training CTI session-ah an zo a ni. Tin, Hemi hun chhung vek hian Transport Department atangin Enforcement Staff te CTI an training a, mi 16 hlawhtling takin an training a ni tih kha kan sawi duh a. Home Guard te hi nia tun hma ai khan mi te ngaihsan a a hna hi tlemin hlawh lo pung ve hret a hlawh ti mai la lawm man. Chuvang chuan Home Guard tang duhin lo tam khawp mai a, tun thleng ah kar hmasa lawk thleng pawh khan an lo la kal a, mahse tun dinhmunah hian Home Guard hi kan la dawn rih lo tih kha mipui ten an lo hriat hi tha in ka hria a, kan sawi duh bawk a ni. Tin, Sainik Welfare and Resettlement Department hi sipai bang te leh an chhungte enkawltu, pension te enkawltu an ni a, department lian lo tak mahse sipai bang te tan pawimawh ve em em an ni tih kha kan sawi duh a. 2020 April atanga December 2020 thleng khan veteran 40 leh an thihsan an nupui 408 te hnenah tanpuina pek a ni a, vaiin 82 leh 900 a ni. Tin, ka sawi tawhin ka hria, kan sawi nawn leh hram ang a, World War II veteran leh an thihsan an nupui te tan an lawmman, an stipend, 1000 leh 200 atangin 2000 leh 400 tih san a ni a, tin an hmeithai te tan 1000 atangin 2000 tih san a ni bawk tawh a ni. Tin, tun thleng hian Second Assam Regiment disband tawh te mi pariat te hnenah disband a an nih avanga zawm leh ta lo. Mahse, a hnua tanpuina pek te mi pariat hnenah Tanpuina la pek zui zel an ni a, anni pawh hi nikum aw nikum hmasa April 2019 atang khan 1000 zahnih atangin 20 leh 400 ah. Tihsan sak an ni. Tin, tun hnaiah. INA an awm ve khami War Veteran ah khan. INA hi Mizoramah an dam tawh loin ka hria. Lunglei ami kha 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 a hnuhnung ber niin ka hria. Tin, hei lawmawm em em mai pakhat chu tun hnaiah India sipaia Mizo tlangval tangte pahnihin Sena medal an dawng a, huaisen lawmman. Cheng sing thum aw, sorry, cheng nuai thum ve ve lawmmanah pek an ni a. Chungte chu Havildar Laltlanzoa, seven 17 Assam Regiment a awmna unit ni mek chu 42 Rashtriya Rifles a ni a, ani hi Bilkhawthlir khua Kolasib District a ni. Pakhat lang leh chu Subedar K Laldingliana, Ninth Assam Rifle, ani pawh hi 42 Rashtriya Rifle a attach mek a ni a. Pu K Laldingliana hi Karhawt Veng, Champhai District a mi a ni a. An pahnih hian thinlung takin he House kaltlang hian lawmpuina kan hlan a ni. Chuan. Kha kha tlangpui ni ta sela. Post ruak chungchang, Police a post ruak chungchang kha kan sawi nual a. Post ruak hi a tam fu mai a, mahse a figure chu confidential deuhin dah ve ila dikin ka ring a. A percent zawngin kan sawi anga a sanction string atang hian tun dinhmun takah hian Police ah hian reng hrang hrangah 29.5% a ruak a ni. Chu chu kan sorkar tih pawh khan 2000 leh 800 vel a tling tawh a, hnawhkhah dan kan zung a, theih tawp kan chhuah a, kan CM zahawm tak pawh hian a tum hle a, vawi hnih kan sawi ho tawh a ni. Chuan a kal dan phung, file kal dan phung procedure pangaiin a kal a, DPNR leh Finance kan tlang tawh a ni. 750 vel lak tumin. Mahse, Covid in min han nang ta a, a hotupa ber approval lo kha chuan a ti mai theih bawk si lo a, hotupa ber chuan thil zawng zawng ngaihtuahin ngawi rawh u, heti hian lo awm sela, Covid boruak leh kan finance dinhmun hi en phawt ang tiin tunah hian reject ni lovin pending angin a awm ta a ni. Hemi rual hian kan sawi tel duah chu Sorkar hmasa tawp dawn lama compassionate appointment tih tur an tih kha mi 304 vel a ni a, chu mite compassionate appointment siam sak tur chuan theih tawp chuan kan ti a, verification pawh hi tum hnih kan ti nghe nghe a ni. Chu pawh chu kan han peih a, a kal tlang tur. DPNR leh Finance a kal tlang vek tawh a, mahse sawi leh sawi hnu Covid leh kan Finance dinhmun Central lam atang kan pawisa hmuh tur khatiang taka lo tlem chho ta khan a hun rih lo vang e, i dah rih ang tiin pending in a awm rih a ni tih kha he House awm tak hian min hriatpui se tiin kan sawi kai a ni e. Awle, Pu Speaker, ka react na bak pawh kha kan lo chhinchhiah a, Pu Robert a tih dan takah kei chauh ni lo pawh hian chhinchhiah tun lo awm a nia, tichuan i tul a nih leh office lamah te pawh a sawi zui tlan theih zel turah ka ngai. Tichuan Pu Speaker kha kha ka duh tawk ang a, ka demand number pariatna taxation cheng Nuaih 22, sorry, vaibelchhe 22, nuaih 82, 80 leh 7000 te. Demand number 16 home, vaibelchhe 760, nuaih 46, 7 leh 3000 te leh Disaster Management and Rehabilitation demand vaibelchhe 61, nuaih 40 leh 6000 a vaiin Vaibelchhe 844 nuaih 43 60 leh 6000 te hi hei house zawng tak hian min pass pui turin ka rawn ngen e. Awle. Minister zawng tak Pu Lalcham Lenan a department enkawl te demand number pariat taxation department. Cheng vaibel chi 22 nuai 82 sing riat sang sarih te. Demand number 16 Home Department Cheng vaibel chhe 760 nuai 56 sing sarih sang thum te. Demand number 30 Disaster Management and Rehabilitation atan cheng vaibel chhe 61 nuai 14 sang ruk te. House ah pass a rawn dil a, a remti piangin remti ti ro le. Remti lo kan awm em? Kan awm chuan remti lo ti ula. Le, tunah chuan kan Minister zawm tak Pu Lalcham nena Demand Number 8 Taxation Department te, Demand Number 16 Home Department atan te, Demand Number 30 Disaster Management and Rehabilitation te a faia belkhawm cheng vaibel chhe 844 nuaih 43 sing ruk sa ruk te chu House in lungrual takin a pass ta a ni. Pu Speaker, ka lawm e. Tun chawhnu kan thutkhawmah hian kan Minister zahawm tak Pu Arnold Zirliana te, Tin member zawm tak Doctor BD Chakma te, member zawm tak Pu Lalrin Chuang a sawi lo ten harsatna an neih leh inchhung lam leh an lo program hmasa te avangin chawlh an dil a, tunah hian an awm lo a, an chhuah kan phan sak a ni. Awle vawiina kan tih tur kan business chu kan zo leh ta rih a, naktuk ni 12 thla thum 2021 Zirtawpni chawhma dar sawm leh chanve ah kan thu khawm leh dawn nia, sitting is adjourned.